voin hi ni somni pahni July sang ni somni le parokani Khawvel hi thawk le khatah adang lam thut thayani Khawvel politics sumdawnna le thil ti theina hmanga in be mek na chu ramzau puipuya ani lo tuipui zimte te pahni Strait of Hormuz le bab al mandap a in ngat mek ani tuna hian heng buaina pahni te hi Khawvel ti thlabar tu le ral thuam hmanga in be na hmun hlau bera achang mek ani zan som chung zet mai tuipui chung le thaler re taka chuan bom le missile thom chuan afang mek ani Washington DC le Jerusalem atanga thutluk na lian tak tak lo chuak chuan tuipui zalen na le Khawvel himna ti se theitu Iran sipaite le anpol te chu na takin tu na hian anwai mek ani inrem na tia an lo sui te po khan omzi anei ta reng lo marlam le chhak lamata thom lo chuak hian thil pakhat chiang taka atar lan chu America le athurol puirin Israel ten Iran in Khawvel sumdawnna adang chat tur le firfiak tak maya chit an la thin chu ti top ani theina turin tu na hian Middle East rama thei top chuin zan olpo lovin an be mek ani Strait of Hormuz hi Khawvel oil hmun thoma thena hmun khatvel kaltlang na tuipui kong ania heta tang hian Iran hian Khawvel kiltina sumdawnna chevel dancha atum hi thil na mai ani lo thil lian tham tak ngong na sa tak nei theiani ma se America le Israel ten chutiang ram rang telaka harsatna siam sak she lo tu le dikna za pa lo tu te chu America le Israel te hian an clear liam mai don lo ani Khawvel maritime trade emo tuipui chunga sumdawnna zalen tak kati theialom ti ril rupua remchanga la a inlulin nana man atum na hi Khawvela hroi tulian te chuan an pom ngai don lo ani kan soi chunjom le ma in he video hi ilola like lo ani chuan khongain min lo like sakla tin hype pom min lo pek sak sham bok don nia hetiang news ilo shed zel theinan subscribe le notification bell kha min lo me sak don nia he dikna ra be na ma chuna dingam tur chu tu tenge ni angle ama sabera chuan zalen na le Khawvel dan le dun hum hal tum tu America le Israel andinga America tan chuan an thil tum achiang hle Khawvel tuipui sumdawnna zalen taka aum theina na ven himani Persian Gulf le Red Sea te hi Khawvel sumdawnna marphu ania ta hian Iranin thuneina chan atum hi America chuan engtika ma apom theidon lo America hian van buruak atangin in beina ma ashroya an thlona thami F-35 te B-2 bomber te hmangin Iran sipaite hmun hi olsam takin an be theiani chubaka US Navy chuan tuipuya chakjok ni na sang tak an nei mek bok akopui Israel ve thung hi ramzim te ni ma se intelligence emo thuruk hriatna lama Khawvela achung nunglor lakani Israel tan chuan Iran hi hlataka thil hlau mai ani lo an ram hming meu po thaibo tumtu an ni awangin thile dam inkar thil ani Israel sipaite le an intelligence agency Mossad ten Iran ral thum simna hmunte an hriat chian awangin engtiklai po in beile turin anin pe rengani ale lama chuan Israel telaka hian Iran sipaiten an thlop mai firfiak pol rang te an bokani Iran hi aram sipai chakna pa ngai hmang chuan America te ang khing zo tur an ni lo ti anin hria chuwangin kongdang deuh hmangin an be thina chu thil chu tuipui zim laya longlian te lo dan cha le mantlom zoka drone hmanga hmun ranga mek America sipaite hun lo be hi ani Yemena hauthi helpol te Lebanona Hezbollah te chu manro a hmangin mani sipaite thikher loin mirama buaina an siam thina ni indona mola hian thil rang a thleng chakhle a roman na rang an kalpui mek ani ama saberin America le Israel thlona te chuan arwalin beihpui thlaka zantir atangin an thlona thaber tele missile hmangin Iran tuipui kama an inven na hmun te chu an da thamak mai ani akar khatna phei chuan Iran sipaite thun na hmun pui tuipui kama an longchol hmun tele an in biak bona paimo tak te chu nasa takin an beizui boka America thil tum chu afia ta hle tuipuya Iranin buaina asiam chunjom ngam lo nan an chakna hnar ti chiat sak vek ani mase Iran hian thei topin akotopa phubalak antum ve tang thawa anral thuam pui ber chu
mipuite ti boizonga chetani Strait of Hormuz a oil phur longlian te chu an targeta tuipuya sea mines anda awangin tuipui kong chu kaltlang theilovin an block ta ani hemin hu hian Jordan ramri a America sipaite hmun chu drone hmangin an beile a chuta chuan America sipai pahnih in nunna an chan hialani Iran hian hetia chet an lak mek lai hian Yemena an thlop em hauthi helpol te chu che chhuak turin an tir ve ngala hauthi te hian Red Sea luna bab almandap chok point chu an lo dang chat vele tatlat mai helai mun hi Khawvel oil mamo za zela sompanga vel kaltlang na ani awangin thilpui tak mamo thlak chamna a thlen theidon ani ma se America chuan hetianga Khawvel sumdawnna lo dang chatu te chu adim reng don lawa Khawvel sumdawnna le zalenna an lo ti buai ani chuan sipaite hmangin thei top so in an beilet ngal zel don ani hauthi teral thom da khomna hmun le an in thopna hmun te chu America thlona ten an bei chun zom ngal char sarani hemin hu hian in beina hi azual chho zela Iran ram chungril tak thlengin America le Israel chuan beihpui an thlak ta Natanz bula Pickaxe Mountain anti tlang chungrila Iranin nuclear ral thom an siamna hmun nia hria chu lu chhuat turin thutlukna lian tak an siam ta hiala President Donald Trump meu point an la hmulo thil rapthlak tak an hmudon ti in apuang ani America le Israel te hian Iranin nuclear ral thom an nei hi engtika ma an phal ngai don lo ti achiang hle ani Khawvel hroitu ni le zalenna ven him hi man nei lo thil thlon mai ani lo man to tak choi angai thin US Congress a Defense Secretary Pete Hegseth chuan America sipaite summan ral to zat hi $37.5 apel to ti apuanga sum tam tham tak $80 billion chuang mamo belani thu asoibok heng sum tam tak te hi Iran ral thom lo dan na tur interceptor missiles man to tak leina atana man ani bera mipuite chuan thil man to chho zel le sum le pailama harsat na chu an tur pha mek bok ma se sum le pai aya lian jok hlo om chu mihring nun na ani Jordan rama drone in abeina awanga thi America sipai pali te rong chu an rama laklu ania President le sipai ho tu lian ten zanet sipai an lo buk ani hetiang athleng don ti hrechungin America chuan zalen na aom theinan abeya heng zong hi aman zinga atelti ashebok aril runa hlema se chakna hnara amang ta jok ani harsna tam tak omma se firfeka chachin sipaite laka tlom mai ai chuan heman to tak choi hi America le Israel chuan an thlang jok ani zan som aliama kar engam buzat aliama kumtepo al liamang ma se he indona le anghong hi chu Khawvel history a acham reng to don ani tuna Middle East buaina atang hian thilpai mo tak zir tur kan nei ani ama sabera chuan rammi puite thlaphang taka siam thin tu rock regimes tenena inremna thuthlung zia hian omzia anei thuilo hle ti kan hmu anni tan chuan inremna te inbiakna te hi ral thuam an lo siam bel theina na hun thol pekna mai ani apani na chuan Khawvel sumdawnna le economy hrisel tak aum theinan tuipui zalenna hi apaimo hle a America le Israel te theina le chakna hmanga heng kong te hi ven himani lo chuan Khawvel pumpui hian ator don ani ti achiang hle ani atop bera chuan Israel intelligence fing tak le America sipai chakna te tang kop hi zalenna hum haltu bangrin om berani firfiaka chachin ral thuam nei lian te hian hengram pani te tho dun na hi an ma chhun zel dona henga tang hian Khawvelin thil pakhat azir chhuat chu indona hi thil thaber anilo ma se diklo taka rorel tu le firfiak te laka tlom hi thil thalo le zual thlen tu ani America le Israel ten tundin huna an bei mek hi naktuka Khawvel zalen na le ralmon atana an beina ani zok ani Khawvel politics aboya ram le ram in beina in Khawvel atuam lai hian ringtu kan ni anga kan be seina chu Khawvel thilti theina le ral thuama ain ngatloti i hrethar le angu Isu Christian Khawvela hian sheomin inom thin nima sela thlamuang takin omrau kein Khawvel kangam ta ati kha ram le ramte an buain ral thom ri athang thin ma se
kan himna kulpui le thlamon na fam kim chu lalpa isua chau hi ani ama a rin na ngat tlat chungin Khawvel thlipui karah hian thlamong takin inung zelang u